nu ni to mai turtena an nga hlel thin em angin Angela Hakbaroi po chuan a fa lo piang tur chu a mel mu hlan a nga khlel ve hle thina fiam thu in ama angche mi te chi ni tur hel khopa ama achun nge enrin thu a pasal Benjamin hne na te chuan a soi thin hemi te nu pa hian fa pahni nei to in an fa te hian an pa an chun hle nge nge a tona anaw pai mek ero me che ani don ti an han sha china phei chuan Anjilai chuan a fa lo piang tur chuan ama achun ve to nge be se rutlat thin ani ma se he an be se ne hi maktak main a thleng dik talo an nau te thar chuan anu emo apa emo chunna reng anei tatlat lo mai benale Anjilai te no pa hi Nigeria lammi ani awangin an vun a hanga an mit po rong buang ni in mi hang pa ngai kan ti ang hi an ni a ma se an fanu thar monsi kar ni mi le ka upa chu anu le pati anglo takin angau em thunga amit rong po mingau no pang ang main apol rala he an nau te thar an ma ani anglo tak hian benate no paril ru chu ati bai ta hle maya doctor te chuan an nau te thar chu albino ani lauti in an soya tu emo takin a omzia an shilfia thebe se na sang tak an nei ani an thin nunga zo na chi sang sang lo piang ve ringin hetia an fanu an ni mi hang no pakara ron piang dang lambik tamai chu ashe om turte ronin an bekwal ve zil boka Professor Ian Jackson melanocyte expert chuan chutia no pangnu le pati vun hang ve ve kara naute vun ngau lo chhuak chu thil om thei ani ngei thu asoya chuti rolin mitrong thlenga danglama hetia ron pol ero thilwang takni in asoita a naute pa bena chuan mak ati top theilo achung te jinga chutianga vunrong ngau om reng an om lo ti chu a hrichang hle maya chuba ka hetiang hi thil thleng zen zen lo hria torwang tak alo ni le zel boxi a nakin zela afanu thar chu alo seilen huna asoi tur le engtia hetiang rong puwa ron piang tamai bik nge ani tia azo huna engtia chhana pek tur nge ti awai don khopin in sheboka ama iro chu kongle lama achu chuan alandan rungot boipui lawa pathianina adwan dana arin thole hetianga aron om hian chan thatak ane nge ya rinna ane vele tla thin ani tin an fanu chu engrong po ni se a thanlen na atana poimo berte zingami hriselna anei tha in achangkang chakhle a chu chu alom na ber ani le fawa mithiam tam takin benate fanu chu an chui chianga an ngai dan chuan hetianga mi hangnu pakara mingoron om hi chu an thla tu ti a mingo pakhatal an om an ringa ma se anni nu pala in thui tak an chuingel po in che thechina chutiang mingo an om reng an shebok silawa Professor Brian Saib Oxford University Human Genetics an department head chuan nauti samchu mak ati thu soi chuakin mingo sambuang hauti ai ma in asam hi abuang masani in asoya hei hian a entir chu genetic mixing anule pati thla hian a om tamti in ani a ma se Nigeria rama hi chuan chutiang genetic mixing tamlutuk ang turchi chu an ombok silawa mithiam te boina po atam pha hle nge ani heti la hian naute nu le pati chuan an fanu chu an chuangin an hlimpui thunga an chen na hmun Woolwich Southeast Londona an chen te po vakal khomin naute lom na hun hlim takin an wahmang hlom nge a khatia damdo ina tanga an chho hnu luk khan Benjamin a chen pa kasibani konu chu anram Nigeria atangin naute thar motor hian akal wangwanga ama nge na asoidanin khatia benate ina avakal chuma an fanu ava muche chu mak ati hlea ahma khan a thian pa benane na phone anin biakna a an fanu chu angau thu alo shilok boxi lonen an chena a han thlen chuan naw om tu ina naw sen ngau tak mai alo pom chu ava hmuwa midang fan nge ya arin kha anjilai chuan an fa nge ni ti asoita chu mak ati in a shil hai hle mai bena khan alo shilok du alo ni renga ani chuan hetianga mi hangnu pa atanga no sen ngau tak lo chhuak hi a ring theilo ma se a thian pa benan naw ne na hmuna ama nge na a ompui thu a han shil te phei chuan amak ti na azwal hle nge ani ti chuan hetia mi hangnu pakara tanga mingo no sen lo piang chuan social media lama po mi soi a hloin mi tam takin an ngai ven na sal hle maya then khat phei chuan mi padang anin rol ve nge rin na po an nei na sa a ma se benale Anjilai te no pa hi an pani hian anin jing ton dun hle thong
hetia mitam tak soile ngai ven ani chauzel awang hian ngai dan chi sang sang annu pakar thu thlengin rindan molmang tak tak fin fian tel lote po an varda ta zel boxi a atopa topa phei chuan DNA po an tester ta hiala ma se engkim alo felvik loisi heiba ka benanu pui anjelai hi lorin omche lo poni se an naute lo piang hi ango vek thailo shim shim ti chu mi thiam te ngai dan ani boka an nu pa hian an fanu tharneya an lomin an famasa te po in an unaw nu chu an hmangain an ngai ven hle a chung ko dang lambik tak angin langma se an hlim hle thung ani